Brazil rama Sao Paulo a chuan thian in kom ngei tak pahnih omin Matthew le Victor ania Victor hian anupui then to in a fanu nen chi an khosa a Matthew ero chuan nupui la nein fanu pakhat anei ve a an pate anin kom ngei ema wang chuan an fanu te po chu in kom ngei ve in Matthew te thian dung chuan chol manga zin chu an rota an fanu te chu hruaya hun nuam tak man an tum ani Matthew chuan anupui kereni hena chuan chol manga an zin chu tur thu chu hrilin a thian Victor te pa fa po an tel tur thu chu an hrila kereni po chuan a pasal chu hnial du lem lovin na an thona sat ema wang chuan chol manga zin chu a khap sak du big lo ani Matthew te thian dun chuan Rio de Janeiro lam chu an pana an fanu te po chu hruain Matthew a fanu chu Nicole ni in Victor a fanu chu Jennifer ania chol man na in nuam tak chu bukin hun nuam tak man antuma Nicole le Jennifer po chu an nuam ti ve hle in tleirawl thianghlim an la nia an englo chu zunnan bak lamang big lovin an ngai tuana po alakal vari ang reng khop mai Matthew ale anupui chu khola in pia in kareni chuan bahia lama azin thu an hrila Matthew chuan la cham veri daur o hun nuam takin I mang don yati in an hrila anupui chu cham da uwangwang ma se poiti na pakhat ma nei lovin tleirawl ho zinga tal hiar vel chu achak ani ber mai Matthew te thian dun chu tuipui kama lengin nula chelo tak tak an lo om trova Brazilian monglian tak tak kara chuan te fuwa in nuam anti dun viau maya tuipui kama nula om ho chuan kor nuai lo halovin naute chobom lang vekin an lo oma Matthew te thian dun chuan siam tu thiam zia hre chuak tharin meichi ani do keng kung ho chu mu nom anti viau maya an fanu te omna lam chu zongin an fa te chu an hmuwa an fa te po chu an kor nuai lo habik lovin Matthew chuan a thianpa fanu chu tok tiu to viau hian a hria a an nula tran ve to awang chuan an bula po om rei lovin an fa te chu party turin an kala Matthew te thian dun po chu an bar lam panin beer man tlom uchuak chu in an tum ve bok Victor chuan bara meiche pakhat tongin a ming chu Isabella ania Victor chuan ka thloi rei ve to alom le tia chain Matthew ero chu tleirawl ho party na chuan akal ru a Victor a fanu Jennifer chuan lo po ngalin a thian nu pa chu akis ngal thora Matthew chuan lo hnarma se hnar thei big lovin an om dan chu Nicole khan alo mu veka Jennifer chuan Matthew chu themin zei takin an lema Matthew po chuan voi khachet sul zeu chu apoi big nang ti in a thianpa fanu chu astra tuta ani atu kania Matthew chuan tleirawl a chaita ka chuan in uluk thar angai ti hria in a hmulte chu an ziat faya thut a ompal takin ti in a hmul zong chu a ziat fai veka Jennifer chuan ron hmu in Matthew chu a ron kis thuaka Jennifer hian pa te rual vel ngai zongin Matthew chuan a biang a zai pala Jennifer chuan ni zan kha soi du emtia zotin Matthew a adu zia thu chu an hrila an pahnih chuan in ki zewin a rukin anin kop chho tran don ta ani Jennifer chuan tuk thruan chu vakil ve tumin saving jail chu akaya apa chuan hrufai tura hrilin a hrufai ngal vata Matthew po chu ron chuak ve in Jennifer chuan chimangin a hmangai thu chu an hrila Matthew chuan ti re sakngal vatin Victor chuan a hre chuak ang ti a hlau viau maya film khur theiang ber chuan khosak atum ve bok Matthew le Victor chuan ei rong bolin Victor chuan a fanu a chuan zia thu chu Matthew hna chuan an hrila ka fanu hian mipa alamut pui lo awangin a bialpa tur po ka thlan film khur sak viawang tia hrilin Matthew chu a in thiam lo viau maya a thianpa fa alo khoi chia chu nuam atibik chi lo ani ber mai
Victor chuan Isabeli nen an lian chhuat tur thu Jennifer chu hrilin fel taka lo om tur chuan a fanu chu an cha a Nicole po chu a chhuat dawna wangin Matthew le Jennifer chi chu an om dawna an pahnih chuan an chawlhmanna in chu ngakin Matthew chuan kanin kar hi topro se thilpa ngai ani lo tia hrilin Jennifer chuan a then thei lo thu in a changa midang an om velawa wang chuan khumlai zola hun mang tunin an che sual le tange ani atu kania Matthew le Jennifer chuan sa khomi tak mu in anin kar mangai na om chu are theinan an pana chu tong trai dam thei chuan Jennifer chu thri or tur pe in he thri I or chung hi chuan iti sa chakna a chuak theilawang tia hrilin Jennifer chuan a thri chu Matthew a or tir daya ti sa chakna nei lo ka du hleinem tia soin Matthew chuan anin kar chu ti top adu to a Jennifer chuan la du lovin Matthew chu a mangai tlata a mangaya wang chuan engpo an chunga thleng don se tormai chu atum ve bok Jennifer chuan a pa chu ti puin nupui pomlai nei angai zon thu chu an hrila Victor chuan a bial pa ming chu zotin Jennifer chuan engma a hril du lova Matthew chuan an tong chu lo ngai tharu in Victor chuan a hre chuak mayang ti a hlau viau maya a thomno chu siam hal sok sokin ho mai chu an tuma Victor chuan ron mu in ila ho theilowang ka fanu hian pomlai nei bial pa aneya min chui chua pui phot anga yang ti in aron nge na Matthew po chuan Victoran ala hrelo ti in hria in la om ve hri chu atum le ta ani Matthew chuan Jennifer chu hruai chuakin Victor chuan a bial pa dop chuak turin a hril thu chu an hrila Matthew chuan a pa thu hril chu hril chhongin Jennifer nen chuan hun nuam tak an hmang duna tlaya chuan Matthew chuan Victor chu mu in a fanu chuan engma a hril du lo thu hrilin Jennifer nen an thuruk chu an zep tlata in thupnan Jennifer chuan rol thar kum som pakomi lek chu ngai zongin anin muwa Jennifer chuan du tak tak theilovin Pavalai zeito zuna a uai ani bermai Nicole leng chu ron ho in Matthew chuan akal na mun an zota Nicole chuan thataka changin a thianu Jennifer nen anin kara hriat thu chu an hrila Matthew chuan apa Victor a hril lo turang enin fanu te thian ngai zon chu buai thak ati tran khop mai Victor chuan a fanu bial pa chu hriat chhuat tumin a diary chu an chiar saka Jennifer chuan a bial pa chanchin chu lo ziakin kum somli pathuma upa ani thu le mitmeng poria ani thu chu a lo ziaka a hming a zia tel lowa wang chuan Victor chuan a fanu bial pa chu tu nge ani a hre chuak thei chuang lo ani Jennifer le Nicole chu ti in Nicole laka chuan Jennifer chu a in bun ruak ve a apa chuan Matthew nen anin kar engma a hriat thiam lo tur thu hrilin Nicole chuan ti vak ngai na a hrebik lova anu bula chuan engkim hril vek atum ve bok Victor chuan Jennifer chu doble in a bial pa ming chu an zota Jennifer chuan an cholhmanna in enkol tu pa Eduardo ming chu soin dot an hrila Victor chuan taktake moti in a thin rim viau maya Eduardo chu khoingal tumin Matthew chuan alo thela Victor chu bengdai thei hramin Victor hian nu tel lovin a fanu a enkol seiliana a fanu laka hian a thik thua chia ani bermai Jennifer le Matthew chu in mule in thathen mai chu tha in an hria a top nan ti in uluk takin anin stratuta Nicole chu an lo thlir ve rengin anu chu kholin a bengal vata apa le a thianu omdan chu hril fai vekin an bulakal ve tur chuan anu chu a cha chuak ta ani an cholman chu zoto in Victor te pa fa po chu ho an tum to a Matthew nen chuan in hnial buain anin sual titia chutia an buailai chuan kareni polo thleng ve in a pasal le Jennifer chungchang chu aron soi chuak veka Matthew in thiam lo lutuk chuan nangpo Victor anen in mudun folom ti in an buai nuaya an buailai chuan Jennifer omdan chu diklovin damdo in lam chu an panpui ngal vata
ta Victor chuan a thianpa chu engtin nge ati don ala rebik lo ani Jennifer chuan mason vezelin Karen chuan a ompui topa ichunga engpo thlengse kan en kolang chetia hrilin Jennifer chuan ngai dam andila Karen chuan angai dam thu hrilin Matthew le Victor chu anin mufala room khata an omawang chuan mutlangin anin sual buaya Victor po chuan engkim ani turang ani to awang chuan a thianpa chu ngai damin Karen chuan an pa nena anin kar a thatle be sein cholman chun zom chu an rota nupa in kara chuan chet sul chang a om ve thina lawm tia hrilin bultan thatle chu an tuma Matthew chuan Jennifer chu ngai dam dilin anin ngai dam ton ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham shramang u